Hagia Sophia hi Istanbul, Turkey omniin Khovela building lian le ropui berpol ani thina. Christian tele Muslim tetana mun poimo takniin helai muna hian kumsang chuang fe chu alo ding toni. He building hi Biakin ni thinin ahnua Muslim ho chuan mok satan an chu saka. Hunaron kal zela Biakin le mok sani nuwa chuan museuma an mangzui ta ni. Mase he building lian tak mai hi engwanga saknge tute saknge engthil tenge apal tlang tuntum chu kanron tar lang don ani. The PB channel clear meka khongein ka channel hi milo subscribe sakve sham don nia. Hagia Sophia hi Byzantine Empire ron indin chau Hmanlai vela sakha ania. Kum edi zathum samni palia khan Roma chuan civil war thlengin Rome Emperor Constantine chuan lalram thar Byzantine khopuya chuan adina. Chu khopui chu ahming thakin Constantinople ti in avwa ta ni. Constantine chu Christiana a in le awangin Ahma a Rome pathian tamtak bethin kha Constantinople chuan Christian na chu an sa khopui ber anita a. Constantinople chu Byzantine Empire Hmanlai liber aron ni chho ta ni. Byzantine lalram chu kumzabi parukna vel khan ron thang lianin Emperor thar Justinian chuan rawaron rela. Mase thunei tu dangte nen chuan intibuain helna chu achuaka. In 12 wok na chu a thleng zui ta ni. Justinian chuan in hnu do chu atum uka mase anupui chuan tlan chhelova be sham tura a fuya wang chuan alaka helta chu bein indona na satak chu a thleng ta a. Mi sing chuang tha an ni hnuwa chuan Justinian chuan ne na changin lal thu thlenga chuan rowarel zui ta ni. Mase boina achualai khan lalram chunga mun poimo tam tak chu hal chiat ania. Chungzinga chuan an Biakin Hagia Sophia po chu atel nge ni. Justinian chuan Christian ani na le athunei na lan tir tur chuan Biakin sak chu trulin a hria a. Lal Solomona temple le Roma Pantheon Antonin Greek mathematician te chu arwaya. Khovela building ropui le lian ber mundanga la ngai lo satur chuan thu chu apetop mai ni. He building satur hian Greek mithiam te po hian chona lian tak an machon ve boka. An thiam na zong chu mangin Khovela ro hlula ni tur chu an siam ta ni. A hnuailam chu rectangle shape ni in Lal Solomona temple le Hmanlai Basilica ang chi kha ania. Masaya chung chu Romla ram ro pui chin chiana Pantheon style in abial thunga. Asatu te chuan he Hagia Sophia Byzantine Empire khovel mua pho chuak tu hi kumruk chung chau an sa. Kum edi zanga somthum pasaria chuan Emperor Justinian le anupui Theodora te chuan khovel mu turin an Biakin thar chu an hong ta ni. Atlo tu te chu alen wangin maktilo anom lova. A chaina leis ang maya moya lungkerte. A chuat le bangmar bulte le kiltin mai moi taka chaite chuan an mitala a. Justinian chuan he building hi Hagia Sophia tile in chumi omzia chu fin na thiang hlim ti nani. Mase khati Hmanlai Hagia Sophia kha tuna Hagia Sophia kan mu thei ang hi alani lova. Justinianan Hagia Sophia a hona tanga kumsom ni hnuwa chuan a inchung mumlai chu lirning na satak wangin a chia a. Justinian chuan thom thattirin achung bial ti jang tur chuan tukver tam tak chu an siama. Hagia Sophia chu an mangle thei ta ni. Justinianan Hagia Sophia a sakatanga kumzaruk nuwa po chuan Constantinople chu ala thang duang hle a. Mase a hausak na chuan mi it a hlo tan ta ni. Kumsang khat jahni le pali crusade voilina nei ani tum khan crusader te chuan ram thiang hlim lak an tumna lama Byzantine Empire chu an suama.
thil hlu tam tak la in Hagia Sophia po hi an rok na sa hle ani a hnuah chuan sakhaw pakhat ron thang chho zel chuan ram na sa takin an ron la a chu Islam sakhaw ani Islam ho chuan Constantinople chu voisari vel lak tuma bein an huala atopa chuan Sultan Mehmud chuan Constantinople chu ne in a opzuya Mehmud chu Hagia Sophia chuan lutin ni hnuah chuan Hagia Sophia chu Muslim mosa chuan a changta ni Christian te chin chhiana hrang chu Muslim te chin chhiana hmanga thla kania achung mum chuan Islam te tana an pathian biak na hmun rem chang tak ani tira akota chuan minaret Islam ho chin chhiana chu an siam boka Hagia Sophia chu sakhaw pahnih Christian te le Muslim te tana hmun poimo taka a changta ni Hagia Sophia chu Muslim ho chuan an duin an ngai sang em a hnuwa mos an sak reng po Hagia Sophia Antonin an sadeu vek to ni tuna chuan he Hagia Sophia hi museum ni in tlo tu po anga thin hle a mase Hagia Sophia chunga hian sakhaw pahnih chu an la in sual chhun zom renga museum ni to ma se eng sakhaw chin chiana nge an phola nang ti chu hriat thiam a har to hle ni he Hagia Sophia seizong hi fit zani somsari ni in azau zong hi fit zani somli ania achungbial hi alaya holtlanga fit za pariat ni in amonga tanga achip thleng san zong hi fit za somriat ani bokani he Hagia Sophia amak em na chu a omna hmun hi ani ome Hmanlaia Constantinople tuna Istanbul lo ni ta hi khomwal pui pahnih Europe le Asia inkara omania helai hmun hi lir nging na tak taka a thlen thin na hmun ani engtin nge hetiang khopalian building hi heng lir nging te hian ati chiat lo thilmak ve tak chu ni kumzatel chung chu heng lai vela hian lir na tak takin alo nging to a kumsang kha zakwa somkwa pakwa mai po khan Istanbul atanga hlalote a chuan lir na taka ngingin chiat na sa tak a thlenga khopuya building za chuang chu soi chia in mi sang telin nunna an chan bokani ma se maktak main Hagia Sophia chu tun thlengin aladinga hetianga aladin theina thuruk hi enge neta ang engineer walte chuan chu chhana jong chuan Hagia Sophia chu anzir chiang ta ni Hagia Sophia bang mel hemlai a repair tu ten an repair na hmuna chuan thil pakhat an muchuak ta a repair tu te chuan tunlaia thiam na hmang lovin Hmanlaia an ti dan ang thlap chuan cement le brick te chu an siama chuta thil danglam an hmu chhuah tak chu Hmanlai mi Hagia Sophia satu te khan brick an rem rengin brick ain cement an lo ti chha jok thin ni tunlaia chuan atlang puin acharna tur cement chu pante kan da thina mase Hagia Sophia satu te chuan chumilet ling thok chu an manga chung brick charna te chu khoson angdewin a omtir ta ni tin brick an man reng po brick ritchi manglovin brick zangchi hlir an mangthunga Hmanlaia in satu te zong deuh tho in man ro tha lungchang le ritchi an man deuh vek lain Greek architect mithiam Hagia Sophia satu te chuan alet ling thokin man ro zang an thlang thunga chu chuan nget taksi in lirhnginga tang chuan aveng himta ni in an ngai ani mase kum kha le chen kha heiwang hian lirhnging chu alo tuar thei rengem hun lo lakal tura a chemayangem nge hei mai ni lo hi thuruk dang ala nei jok ti chu mithiam te chuan an ngai to a chumi chhana hretur chuan Hagia Sophia ang chia chu a aya te in an sakdan nia an hriat chuan an save a chu do kan lirhnging anga nging theya chuan da in lirhnging chu an tortir chin don ani Hagia Sophia anga inlem sakpo chu thil ol ai alo ni lo top maya voi tam tak an hlo cham hnu chuan Hagia Sophia lem chu an sa zo thei ta a ma se an du thu ero asam lo hle thungani
do kana chuan da in an lir nging siam chop mang chuan an soi tran ta a avoi khatna chu olsam tak chuan paltlangin chu Istanbula lir nging thlengna ber om vela na ania a en chin tu te chuan a aya na atuar thayangem ti chu an hrechak vek hloma Istanbula la thlengai lo lir nging na tak mang chuan an soi le ta a tlem chu a khinwala ma se poi tham ero ani lo ani an lir nging siam chop chu tisang zelin Hagia Sophia lem chuan atuar chho zela lir nging na zong an ti san zela wang chuan atopa achungbial chu aron tla cheta ni an model chuan en chinna round som panga lai apal tlanga chu chuan Hagia Sophia lir ngingin ati chiat lo chan chu a soifia ta ni in an ngai ani he Hagia Sophia hian Hmanlaia Greek mi te them thiam zia le an ropui zia atar langa hetiang renga lir ngingam in moi le ropui history rap thak le ngai nom nei building dang hi khovela Hagia Sophia bak hi ala omlo ti in mithiam te chuan an soi nge ni ole khati zong kha tuntumatan chon ni le phot mai sela thlir tu zong te in zawain video le kanin mule theu donia